Hello, in lo dam cha em zanina hian mizo cho karon ei do na hei hi chicken curry ania chuan hei hi behliang kapola tui don lut tu kani chuan hei hi lettuce samtrok pum chumania chuan bean ka chuma chuan borsai be hi a helin ei don bawk ani tada au chuan tunai lo ei chan nga lang kutin ka ei top dona kuthana tui ber mai ne arsa hi kaima fry liao liao ania tui don lut tu ka azong chang thak tang behliang hi sa umne thak to vim ka bola atui top lettuce
Hemik YouTube channel upload na tur ha min sponsor tu ila soi mai phallo ka ne ya ka thopui ka ute ka ti meng so ka thopui te mo uvi ari ute te I uwa ma I urcl u de viteten min sponsor ra ti me yang hemi ke YouTube channel upload tur a hian min pui ve a chon mi in chenga emo cheng khat po min pe se a hlu em a chu lo se de shim ane engei upload tang thil dang ron ti fat to la min te tu hi anom nuala kalom em a min ngei hlut saka wang te hian chan mi thar te poinom me thea min lo subscribe zelula tam takin min share sakula ti kha ka do a chan engtik live in free advice kha ka dong reng the ni I kham lo sha chang pok ulam min free do emo chu ti chuan ti la adang lo ti to la ti emo adik lo na lai te po min shilula ka lo in samrem be ze langa ti kha la chiu su tui ka chel tu ka ai reng mai ti ka du a shell box ya
zanin na tan chuan ti zong hi ni se min lo like wala subscribe share le comment nen zawain mang tha ve ko le